Kohima Phulbari atanga tihian kan phei chara Phulbari nia tichuan helai a peng pakhat zawk hi local ground post office kalna niin hei town lam kalna ni le a hemi zawk a hi town lam ania tichuan he tilam alang lo lampang zawk hi athlang ground mela a awma tichuan ground ah khan sirah khan kawng thar an siama tichuan kan tlan phei chara local ground sirah nen kawng thlangah nen kawng pui kawng thlang nen ania tichuan kan tlan phei zela Raju Point kan thleng pe ni tichuan Nagaland Miss te tihian Hornbill Festival Nagaland Miss contestant ho anon langa tihianin kong kalmeka kina he tahian gallery anon chunga kan puze langa an ming ho hi pakhat te in han soidol na kashalo taveka Programs this group name zoom zelanga vel hi atra ema an fuwa mema ni chu satram pon thiama kan chon zon zel tu ranga ila nge anti don ke po kalaf mulava hian hei contestant ho chunni Hornbill Festival a Khan Miss Nagaland contestant ho anon lang mek ani tuna hian hei Hornbill Festival mun ania Nagaland Kohima a Kisama village a an nei mek ani amun hi anuama vote ema anni po hian votan ti to view in karing mi sote po hian inaldu hi chuan vote ti te kan tuar chel an tia hmeichhia hian mipa pon naldan du chuan kholum te hi an jacket an ha pe ani an tia tutiang deuh chun deuh meling rihia naldu hi chuan vote tuar chel hola ni niange an belan hian vote tuar chel mel chun pumi mi alo an no sia chuwangin an soi chu alo dikani hiya kan ati the ome vai pa la ni lo lang se na hello check ya la me ka ni chu kan ba ten dia sa la lu kol ke ma mo lo ti le ka nge ke ma ka lo ne check ki che na se me ka ki check ka sa ke tha check a ni mo to ko kan lo nang na zo ke lo de se ki lo da we ne se mo ke ma ka ni lo wa check ya ma na ka to machine ka ni lo ki mo ke ma ni itu vangin check hello check Papai itu teknik. which mic Teknik kayak apa tuh dari sini? hello check hello check hello check yang masih hello check hello som chewa hei copyright on thia wangin ti tiangin kan audio kan siam ania voice kan on chanie kan lo me